Farpui pasalṭhate leh nulate zun bung sawmpahnihna ziaktu Laltena Khiangte. Farpui tlangval ho pawh chuan chutiang khawpa mihring huaisar thihna ko tlanga ding dinhmunah pawh danglam hlek lo mai chu mak an ti a, an ṭih ru viau hlawm mai. A chubar lai tawp sanin Mangthanga chu a rawn ding chhuak a, Keini ni lovin nangmahni kha inbuaipui rawh u. In zingah khan ka thiante, vawiin lamah pawh min puitu tam tak an awm a nia tiin an nui hawk thawt thawt mai a. Chu thawm kher zawng Pasaltha Vungan a beisei loh thil a va ni chiang tak em. Rawn ding chhuak zawkin a silai chu an lek kawh nghal a, a bul chiah bawk. Val upa ma eng a pawn chet la ve nghal zawkin Pasaltha Vunga silai chu an dawm nghal chat bawk a. Chumi rual chuan a puak ri dur hman tho mai. Mahse, eng pawimah tawk lovin thingkunga insawh thawiin a silai mu chu sang takah a ving hlarh mai a. Farpui pasal tha rual an buai ta nuaih thawmah chuan a ngeiawm thei ang ber hian Mangthanga chu a rawn nui khawk rum rum mai bawk a. Pasal tha vunga thing thin thawk thut chuan Mangthanga zuk thal tawp a tum a lo ni a. Thim thamah pawh inring pen pawn an ni bawk a, pasal tha vunga chu an bawh thlu rang kher mai. Zika te thian ho zawng nen an ching mit ta ṭham mai a. Hmelma te beih lai laiin a ni lo zawngin an buai ta nuai mai si a. Mahse chhun lamah pasal tha Doreman a lo sawi thawi tawh avangin rilru pel hena lam ai mahin an fihlim phah ta zawkah an ngai hmiah mai. Khatia Mangthangan chaw bar mawlh mawlh pah a an dam khawchhuah theih dan tura ngaihtuah lai khan Khuailiana leh a pute te ho kha khawi lam chang tak nge an nih rin ngam tak tak an ni angem tiin an chhut vel a, pui duh ni awm tak a langin remchang an zawng lovang tih pawh hriat a ni si lo. Mahni khua te phiar ru duh chuan engvangin nge a ni tan an rinawm kher ang ni tiin tun ang dinhmun thih leh damkar tak meuhah chuan rilru tiphir thei reng reng chu dah bo hmiah a him ber tiin thutlukna a siam ta a ni. Ngeiawm taka a nuih el vel pah chuan a silai lek chhuakin Khuailiana mak ti leh thinrim insum tak chunga chaw bar lai chu a tin leh ta vang mai le. Khuailiana pawh a meng phawk hle a. Meng phawk tak chungin a rawn ding chhuak ve bawk a, Mangthanga chuan hmel danglam map lo hian a silai chu an hmet puak dur a. Khuailiana chuan a ke khawng dawt dawtin a zal ta thuai a. A naute mak ti hmel a hmuh chuan tun ang hunah chuan lehlama awr duma lehlama awr sen ang chi khawi ngamna hun a ni lo an ti chang fak mai a. Tuman zawhna an zawt zui tawh lo. Mangthangan Ngurtei lawm zawng a tih hmasak ber a ni hial awm e. Farpui ho pawn an lo thlir ve reng a, Bula chuan a chan tawk a hmuh nih khu an ti sap a, Lawma chuan chuti maia a han boralah chuan a ui khawp mai. An in hal darh sak vek tumtu kha a nih ngei a ring a, amah ngeiin a lu han lak sak a chak a ni. Pasal tha Dorema pawh ner sawkin Mangthanga dawr dan tur chu a hrethiam lo takzet mai a. Ngurtei nunna la tur pawhin inngaihtuah buai vak a ngai dawn lo hle hian a hria a. Anni ho chu mang thap thei pawh ni se, Lal fanu ber a him si loh chuan khaw eng hmu ngam dawnin a inhre si lo. Mangthanga fimkhur taka a che vel leh a naute chaw a in ei chhawk tir vel a bih reng lai chuan Lawma te thian ho chu mit la sawn hauh lova lo bih tura hrilhin midang zawng chu a tawlh let pui ta a. An thlang mai ruam zawl laiah chuan meipui an han chep ve a, tlangval ho thingfawma an buai nak nak lai chuan min hrethiam teh u tih leh Pasal tha vunga te pali hrawk hrui chhah sak thawt thawt chu Val upa Maenga chuan a rawn rual ta mai a. Mahni khawmi te ngei thi tur chal chang han thlir chu nuam an ti hmeuh hlawm lo. Val upa bawk chuan a mawh zawng zawng ka ko va ni e, enge kan tawn zel dawn pawh hriat ni suh, hnung lam ven tel reng ngai zawng min ti hnufum palh ange an ti zui sap a. Vawiina kan tlan khalh lohna chhan pawh kha an ni vang hi a ni ngei ang a tih chu pasal tha Dorema ngaihdan chiah pawh a ni. Tlangval ho thinrim a sosang ve bawk a, an inthurual tlang khawp mai. A awm tho mai, thihna ko tlanga din reng laia hnung lam atanga. Min vit duhtute nena hrui khat vawn zawng a thlan awm loh em a ni. Val upa leh pasal tha Dorema chuan hmalak zui dan tur an han sawi zui sap sap a, Mangthanga pawisak neih loh zia leh kut ram dan zia an hriat chian tawh em avangin an hlauthawng tawh a ni. A ruala an kap thlu phiar thei a nih ngawt loh chuan zan a ni emaw chhun pawh ni se an hnaih chilh thei tak takin an ring tawh meuh lo va, an zingah Lal fanu a awm miau avangin an lam hawi a, Ngenmu han sur tir chu an ngam bawk si lo. Lo lam bun pawh ni se Lal fanu nunna derthawng lutuk tur chu an ngai ngam meuh bawk si lo. Hetiang mihring hi ka la hre ngai lo ve, Pasaltha Doreman a rawn ti zuai raih a, an dinhmun khirh zia a hril chiang ber awm e. Nakinah chuan daikhalh dan pakhat a awm thei. Lo va tlan khalh ila, an tih ang chiah hian kan ti ve thei ang. A tih dan ti chiah a, kan dawr ve a ngai a nih hi. Pasaltha Dorema chuan a rawn ti chhuak phawng mai a. Val upa pawh chuan a lo pawmpui ve hmiah bawk a. Thlahthlam hauh lovin kan zui bawk ang a, tlangpuiah kan intawk khawm leh chiah dawn a ni tiin ruahmanna mumal tak an nei thei ta. Lawma te thian ho chu tlangval parukin an han thlak ve thung a, tlangval ho chuan an thil hmuh chu mak an ti kher mai. Silai keng pathum chuan anmahni lam pawh rawn ngaihven lem lovin Lal fanu chu an tin rawn ṭham mai a, midang zawng chu ngaihngam awm tak hian Khawm deuhin an mu hmiah thung a, Pasalṭha Dorema awm lo phei se chuan Tlangpui Lal fapa mizia hian a vau zam der thei awm e. Lawma ten Mangthanga leh a hote khawsa ziama kan tih zia chu zanriah bar mawlh mawlh pahin an sawi sap sap a. A pa chuan, Hun khirh berah pawh huaisenna hian thil thui tak a ti danglam thei reng a nia. Tunah pawh hian thih hlau reng reng a tlan chu ni se kan ching mit thap thei hial tawh tur a ni a. Chi ai mai lo hruaitu an nei ve tlat khuan a ti khirh khan tlat a ni. Hetiang hunah hi chuan a dawh thei zawk zawk din channa a ni mai. Huaisenna leh finna kan pai reng tur a ni an ti dap dap a. Hetih lai hian Mangthanga chu a lo hnar leh thlarh thlarh tawh mai reng a. A hote tlangpui pasal tha leh ral hrat rual meuh pawh hian a thahrui tlem ber hi an thlamuanpui ber a ni reng a. Mak an tiin an ngaisang hle reng a ni. Ngurtei ber pawh ngaihtuahawm a ni bik hauh lo mai. Farpui pasal tha ten an rawn thlir reng tih a hre ve tawh bawk a, ngaihngam takin a awm ve hmiah mai a ni. Farpui lal inah pawh chuan Zampui leh. Thani pawh hetah tap chawt sela, Thani pa, Upa Khuara chuan a rawn ti a. Zampui pa pawh chuan a rawn tuihnih ve thuai a. Lalsuaka chuan. Ka upa te leh khua leh tui te, hun harsa ah pawh min thlamuan na rawh e. Ni e, in lam ngaihtuah a ngaih loh zawngin Chemtei nu lah hi a pachang mawh riau si a le an ti churh churh a. Chhun enga thlamuan ang ngawt chuan ngaih a ngam mawh ta deuh a ni ang. A mawh hran lo ve, an fanu duat lai chan tur dawn sakin lo hlim viau chu a har a ni. A chhe ber pawh lo thleng se indawm kun mai lovin kan milu lak chem kan tat hriam zawk ang chu le. Indo kan puang ta sa sa chu lu kan hloh a lo nih pawhin kan la ve ngei bawk tur a niang, Lalsuaka chuan a rawn ti leh a. Lal inchhung boruak pawh lungngaihna ai mahin thinrimna a langsar tan ta. Zampui pa chuan, Kan bul tan mah ni hlei lo hi, lu khat kan hloh chuan lu sawm talin kan thung rut zel mai ang chu a rawn ti ve charh charh bawk a. Valupa tlang chhuaka pawh fatu berah atangin Lal in a lut chhuak zing dup tawh mai. Valupa Maenga chuan, Fimkhurna mawlh kha vawng nung reng ang che u tiin fuihna hnuhnung lawma te thian ho Mangthanga te tlan khalh tura an tih te hnenah chuan an sawi a, Pasaltha Doreman tul a tih chin a sawi tawh bawk a, an tih fuh loh chuan rawn chhantu tur an awm dawn lo va ni tih an hre vek chung pawhin anni ho hmelah chuan huphurhna reng a lang chuang lo. Zing varṭiana chhuak nghal tur an nih avangin zan lama ral ven pawh an awl tir a, leilung a lang thei tihah chuan an pali chuan an kal chhuak ta vawk vawk mai le. Lawma chuan, Lal fapa, kan va mikhualna ah chuan puak chu ngen hlek suh ang che aw, an ti a, an nui hak hak hlawm mai. Luta ber chu Charpui Lal fapa anga lem chang tur a ni a, a lianin a dawng ngauh mai si nen. A hmel hi pawi sawi lo deuh leh ngo lam a ni ve bawk a, khawi khaw Lal fapa emaw han nih chu a inhmeh phian mai. Enge an tawn dawn pawh hre lo mah se, phur takin an hma lam chu an pan zel a, hmanhmawh taka tlan khalh tum an ni bawk a, kar kawngah zan hnih an riah hnu chuan tlangpui ram valh chin pawh an dai lut ve ta reng mai. Feh kawng bel tha tak zawhin tlangpui an dai lut hnai tawh hle tih ah chuan hmahruaitu lawma hnar chuan sapui rim a hre fuh ta tlat mai a. Ding chawtin sapui a hnai e an ti sap a, inring takin mit an len ruai hlawm a. Sapui rim chu hai rual lovin thlifim chuan a rawn len a, Lawma chuan an thlang lam chu kawkin khu lam khu a ni ngei ang an ti a. Thlifim rawn thawtna lam chu an bih thap mai a, lut a tih loh chuan kap mai thei tura inring rengin an hawina lam apiang chu an silai hmawr chuan a bih ve nghal chiah zel bawk a. Lawm a ngaih tha thei lo chuan i tawlh hnung hret ang tiin an kal pelh tak hmun rem leh zau deuh lamah chuan an han tawlh kir hlek a, inzar pharh deuha dingin an mit an len ngun hle lai chuan sapui rawn inhrosa chhur chhur thawm chu a rawn chhuak ta tlat mai. Sapui chu dizai khat pawhin a phen thei an tih ang maiin a thawm rawn chhuahna chu a hnai kher mai le. An awmna hi dai ta mai, di leh phul pik ang reng tak a ni a. A rum ngul ngul thawm atang chuan an piah mau tluk ni awm vela tlangsam pik hnuaiah chuan a tawm tih an hre thei ta. An hmuh theih bawk si lo avangin Lawma chuan hma lam panin ke an pen leh ta ṭhem ṭhem a. Bula pawn rawn thlawp nghal zatin pa hlira hmul thi pawh a ding sung sung thei hial. An che vel lo hmu reng tu chu sakei hliam chuan an rawn pan hnaih avanga ngai thei lovin a hma ai zawnga rawl ring leh nghawrna hian a rawn rum leh ta cher cher mai a. Tlangsam pik hnuai atang chuan rawn dingin a mei a vai che ta ngulh ngulh mai le. Chutia an din takah chuan Lawma te pawh chuan an hmu thei ta. An inkarah mau tluk khat pawh awm tawh lo a ni a, sapui thawm chuan rawn bawh tum aiin hnawh bo tum te pawh a ang zawk thei hial a. Lawma silai a puah rual chuan Bula leh Pa Hlira pawn an rawn kap ve nghal thawt bawk a, pik hnuaia awm a nih vang nge a hnuk a fei hrim hrim. Chu sapui chu a la rawn zuang chhuak thei ta tho mai si. Amah hnaih bertu Lawma zawnah chuan a rawn dawk zawk mai a. Mahse, pasal tha tuai tir inring pen pawn tan harsatna a tling phak bik chuang lo ve. Rei tak ramhnuaia lo lal len tawh chu sapui pawh chuan a tawpna a tawng ve ta. A tum thelh thei leh thei lova an insiam rem leh tur chu Pa Hlira fei chuan A zak dawhah tak a rawn thil ta pawk mai a, Lawma leh bula kawl hnam lek chhuakin lut a rawn che phei an hmuh avanga an tawlh dawrh rual chuan sakei lu ruh keh ri rawp pawh an hriat an hre thei nghal chiah bawk a. Ramhnuai pasal tha meuh pawn a ke a ti khur chawr chawr thei chauh a ni ta. Tawngkam tel hauh lova an han inmelh kual chuan thu a va sawi tam si em? An mitmenga inzawmna chu thuk tak a ni. Hlauhawm hian thian ho a lo phuar khawm nghet thei hle pawh a niang. An thil tawn a tam zawh poh leh an inzawmna a nghet ting mai dawn pawh a ni mahna le. An han bel chiang a, sakei chhankim zet tawh a lo ni a, a lian kher mai. A thang mar tawh lova, a lang lian lo zawk mai pawh a, sakei ruh rel lian tak a ni. An beisei loh tawp thil an tawn thut takah chuan an han thu khawm a, fiamthu nen an han sawi zui lat lat a, inrintawkna hlir hian an khat a ni ber mai. Tlangpui khua eng emaw chen ral khel taka lo awm tawh chuan Daia silai vawi thum rawn puak thuai thuai an hriat chuan an sapui hliam kha an pasal tha ten an kap ta nih ngei ringin an liam ta zung zung mai a. An lal fapa te zin haw lamin an rawn tawng ta a nih te an ring hlawm bawk a. Lalhratthanga pawh chu a upa te tawngkam ang deuh chuan a fapa te zin an lo haw a nih ngei chu a ring a, an khaw pasal tha leh ralhrat ho a hruai hlawm bawk si a, an khua ti ral kheltu chu an rawn tuk zal ngei ringin a hawi pir vah mai. Upa pakhat chuan. Kan Lal fapa te awmbo hlan ni kher lo se chuan tiang chen chen hi chu min chenchilh tawp lovang mawle, an ti a, an lo tuihnih liam liam a. Tlangau pa pawh tirh chawp ngai hauh lo hian Lalpa thla thum zu ngei mai chu hmanhmawh tak hian an sawr eng pup mai bawk a. Kawtchhuah lama thawm rawn ri hulh hulh chu anmahni rawn lan hma hauh atang chuan a hriat theih mai reng a. Chutah meuh chuan lal leh upa ho pawn tlangau pa haite rawn sem chu an thawk khat pap pap hlawm ta mai. Lal fanu Manthangi meuh pawh nula puitling zet ni mah se inchhungah a tawm thei tawh bik lo. A seilenna in a zir bawk a, mi huaisen leh chak ngaisang a ni a, a hmelchhiat loh fu ang chiah hian a rilru pawh a u ang lo tak a ni. Kawla ni a tawlh liam dawn mek lai chuan mipui rawn ri hulh hulh chuan an rin ang ngeiin sakei lian zet mai chu ban phar duaiin an rawn zawn mup mup mai a, Lalmual pawh an rawn thleng zui ta thuai a. Lal fapa te hmel ni lovin mikhual hmel an hmu ta zawk tlat mai. Mahse mipui ho thinlungah a lem chuang lo tih chu an thawmah a hriat mai a, Lal in kawt zawlah chuan an han nghat ta ruau mai a. Chutih lai chuan Farpui upa Hruman Lawma te hmel a lo hmu chiah chu a meng tal nghal tap mai le. Lawma pawhin a mi zawn ruk a hmuh ve leh chuan mipui sa hut hut karah chuan va pawh nghalin thum fiah fak hian tawng fimkhur ang che u, in thih leh dam hriltu a ni ang an ti tawng mai a. Mi mit lak hlau takin a hawisan leh ta hmak mai a. Lal leh upa te Lal luhka ah an rawn ding chhuak hman chiah tih ah chuan Lal Sehuanga Lalpa Sechal chu mengsen rumin a rawn phit chhuak ta zawk mai le. Mipui pawh an darh nghal chum chum mai a, a mawng lamah leh a nak vela sapui hliamna chuan a thin a la ti rim a ni chawk ang chu. Mipui darh chum chum karah chuan sapui chu a hlang atang chuan a vawrh leng ta nawlh mai a, khawlai faiah chuan sapui thi tawh hnu chu a nawr kual ta hun hun mai chu hneh tak a ni. Mihring a tum lo tih an hriat takah chuan hmuhnawm thlir takin an thlir ta zawk a, mahse Lalpa Sechal chuan tawp mai zai a rel lo ni mai awm hian an dinsan deuh hnu pawn a phin leh thut thin a. Tuman hnaih ngam hek lo. An sapui tukdawl hlim hlimna tur boruak a luah lan ta tlat mai. Lawma chuan, Khai le lawmpa, kan keuh mai a niang chu, Luta melh pah chuan an ti sap a. Luta pawh a lo phur ngang mai. A talh tum chu a bula nula chu pe lawkin a rawn pen chhuak zui ta mai a. Mipui pawh an lo thum huk mai. Lawma te ho pawh rawn insiam rem ve nghal zatin Lalpa Sechal chu an hual tan ta mai a. Sechal meng sen rum mai chu rawn lehhawi vutin a ke chuan lei a phiat surh surh ta mai a. Amah rawn hnaihtute chu a hnar tum dut dut danah a ngaina lo tih a chiang ngang mai. Pa Hlira chu a mawng lama awm ber a ni a, a meiah chuan an vuan ta chat mai a, tha tawpa han pawt vir nawkin sechal pawh a pai khut khut ta mai. A ding rem leh chiah chu Lutan a ki-ah a rawn kuah ve chawt bawk a, Lut a han tang tak tak mai chu hmuhnawm tak a ni. A mei lam atangin Tha chak takin a lo chaih reng bawk avangin Lalpa Sechal meuh pawn a nawr thei bik si lo. Tlangpui khua pawh a reh duk thei hial a, hmuhnawm leh mak tih luat vanga chipna chang hre lo lek a, an ka ang huau hlawm chuan tho leh tho lo tep chap chap tawk pawh an awm mahna. Lutan tha tawpa an elh chuan tlu em lo mahse Sechal meuh pawhin chan a khawh thei tawh lo. Lawma leh Bula chuan a ke hnung leh hma rawn la in pa Hliran an phih vir leh nawk mai chu a tlu ta rup mai le. Mahni ṭan hmun ṭheuhah chuan an han dawm bet zui a, Lalpa Sechal pawh chu meng sen rumin a thaw hruk hruk thei chauh a ni ta. Mipui thawm dur dur chu thawk leh khatah rawn dai dukin Lalluhka ṭang ngei chuan ṭawng ri a lo chhuak ta. Ka sechal ngei khan sapui hi ka ai ang, Lalhratthanga'n a rawn tih meuh chuan mipui sa hawk ri chu ring tak a ni. Mi thawmna leh hruanghrau lam ngaina mi tih takah mikhual ho pawh chu a biak hma hawt atang chuan a lawm nghal kher mai a. Upa dang pawn an neih remchan ang ang a rawn do ve in ran lu kimin a tuk a awm ni kham a, sapui aih tur a ni ta a ni. Lalfanu Manthangi chu Lutan a va hnaih leh lai chuan a mi ngaihsan em em talh tum a lo keng te chu nuam a ti kher mai a. Tleirawl ang maiin talh tum an pek lai te chuan a zak sen tan tan thei hial a. An khaw luh dan boruakin a zir bawk a, Lawma te ho chuan nuam an ti kher mai. Lalpa nopui meuh mipui hmaa an han dawm erawh an zak ve hle mai a. Pa hlir a awm lo se chuan an mualpho thei hial ang. Ani chuan an sapui tawn dan te chu uar lam mah hian an sawi a, mipui chuan ngaihnawm an lo ti ngang mai. He sapui hi a chim awm ve lah tak a, vawk leh sial a lo keuh thluah tawh a, a ei zo duh ngai tak tak si lo. An kar kam vawi khat chuan a kap fuh ngei a, mahse an pasal tha te awm loh lai a lo ni nen an chhui fuh thei mai bik lo a lo ni. Charpui lal fapa meuh ran ngo zawnga hei leh chen rawn inchhir thleng chu tiin thlen darh pawh phal lovin Lalhratthanga chuan a lo mikhual dawn ta a ni. Lawma leh bula kawl hnam chuan Lalhratthanga mit a la kher mai a, a sawi chhuak ta nge nge a. Lawma chuan, Keini Chiau hruta awm ta chuan Chiau rala mite hriam hrei kan chhawm ve ta mai a nih hi, a ti sam ve mai a, a bang laia tara a it kher mai. Bula chuan, Lalpa, in lamah chuan a dang pawh ka la nei asin, rawn kal leh rawn kal leh ni te a awm a nih ngai chuan ka rawn hawn ang che, an ti a. Lalhratthanga chu a ha hni dai duk hian an kik vun mai a, engkim maiah chuan a phur surh vek hian a hriat a. Bula vek chuan, Kan Lal fapa hi a hlawhtlin hlauh phei chuan kan inhnaih viau thei asin, nui suk suk pah hian an ti leh a. Lalhratthanga meuh pawh chuan a fanu chu a hralh phal chu a ni deuh der e. Ani ai mah hian an titi lo ngaithla ru ve reng tu Lalfanu Manthangi chu a lo lawm zawk a, tapchhaka a baivil lai chu amah chauh pawn a lo zak ve em em thei hial zawk a ni. Lalfapa lut a chak zia leh huaisen zia khan a hmin der tawh a ni a, a hmel lah chu a ngainat awm suah bawk nen a tlangval hruaite reng reng lah an lian tha hlawmin an hmel tha si nen An hawi her reng rengah chuan han zam mai mai tur chi an ni lo hliah hliah hian a hria a. Mahni lal inah ngei pawh chuan a lo inhmu te chem chem mai a ni. Hetih lai hian Mangthanga te pawh rawn inzui zelin an inmut chhawk a, chaw an in ei chhawk a, inhnaihchilh thei chiah si lovin eng atan mah a inngai lo ve ve in an inau leh zauh thin a ni ber mai. Ngurtei pawh a chau ve tawh tak zet a. Mahse chhun lamah pawh fimkhur tawpa inveng chunga an kal a ngaih avangin an kal chak thei bik lo va, chu chuan eng emaw chenah a chhawk ve viau thung. Ni hnih te an lo kal leh a nih chuan khua pawh an rawn thleng hman ve tawh mahna. Lalsuaka inah pawh an nghah rei poh leh an beiseina a sang ting a ni hrim mai a, chutiang chutiang tia chiah chuan hlauhthawnna a lian ve zel bawk a. Lalnu berin a zir bawk a, Zampuite thian dun pawn mittui an seng nual tawh mai. Zanriah ei kham hlim, upa ho pawh an rawn chuan kai leh hma chuan tlangval pakhat hian lal in luh chu a rawn dil dak dak a. Zampui chuan a lo chhawn thuai a, inchhung a rawn luh rual chuan, Lalpa, Pasaltha Dorema thukeng a rawn kal ka ni e, an ti a. Lalnu chuan a beng a lo dawh nasat hman viau lai chuan han thu hahchawl la, muangin i thu chu kan la ngaithla dawn nia, Lalsuaka chuan an ti dam duam a. Zampui chuan tuisik an lo pe thuai a, han khiat khalh pahin, E, hah pawh a dam sawng sawng e, tiin an chanchin leh Ngurtei pawh a that thu chu an sawi a. Lawm avang leh an khawngaih bawk si avang chuan hmeichhe ho chu insum thei pawh an awm lo. Lalnu Kungi hova inkuah khawmin an tap chu a ni leh zo ta. Lalsuaka chu an ngawi vung vung a, Ka fanu avanga chutiang taka dawh theihna te in han nei thei mai chu ka pasal tha te u ka va han chhuang tak che u em? an ti a. Ani pawh chu hrawka hnawhtu a awm avang chuan a tawng zawm hlei thei bik tlat lo. Tlangval chuan, Kan pasal tha chuan, Ngurtei hi damin kan rawn hruai haw leh ngei ang tih min chah tel a, an ti leh a. Lalsuaka chuan, A pasal tha hi a hriat chian em avangin a sawi chu tih ngei a tum dawn a ni tih chu ka vaibel tih tlukin a chiang a ni. Nakinah chuan kawmcharah chhuak dunin Zampui chuan, Awi kei zawng, hmelma khua han luh chu. Damin an lo chhuak leh lovang tih ka hlau em mai, an ti sai dar dar a. A tha a khurh dar dar dan atang chuan a hlauthawng tak zet zet tih chu hai rual a ni lo. Thani chuan, Zam thian, tunah te chuan kan do khua tih pawh an la inhre bik nang. An tlan khalh dawn a nih chu, khual pang zin ang lekin alawm an luh dawn ni. Bakah eng pawh ni se, Lawma te thian dun ngam thei pasal tha hi an awm theih pawh ka ring miah lo asin, an ti sar sar a. Chu chuan Zampui pawh a hnem ve huai mai. Mahse, Thanchhiani nen an thlir dan hi a dang em a ni. Thawk halh pah hian Mangthanga lu chu rawn la ngei thei se tiin Zampui chuan heng zawng zawnga a bul tumtu nia a ngaih chu a diriam thar leh hlak hlak a. Tlangaupa rawn lan ve leh Lalsuaka chuan an khaw pasal tha leh val upa rawn kai tlai deuh pathum chu a lam tir thuai a, an kim chhep chhawp hnu chuan ti hian an thu chu an kam keu ta a. Kan pasal tha rammu ten a tul anga lo inral ring turin min duh a, eng boruak tak nge kan tawn dawn phei chu hriat ni lo mah se, kan pasal tha hian lo dawhtu nih a duh loh vangah ka ngai a. Tlangval sawmthumin kan hnu rawn chui se, mual er pawh rawn ṭhawng phei rawh se a ti a nih chu tiin an chanchin a hriat ang ang chu an sawi a. Pasalṭha Vungate thih thu erawh zep rih tura a rawn chah angin a sawi lang tel ta lo va ni. Lalfanu him dam takin a awm tih an hriat chuan an lawmzia thu an sawi liam liam a. A tawpah zawng Pasalṭha Dorema ruahman anga kal turin Pasalṭha lai ve tan ho se, kal tur pawh val upa tlang chhuaka ten lo ruahman fel sela, naktukah funpui erin naktipah chhuah ni se tiin thu mum an nei ta. Tlangpuia an zan khatna chu nuam an ti tlang ngang mai a, Lalpa zu thlum tha tha an rawn chhawp zel mai nen a tuk awm ni kham tur an ni bawk a, hei bak bak a awm chuang lo ve tih mai tur a ni reng a. Laltual leh luhka velah pawh chuan mipa naupang rual an awm nak nak reng mai a, kawngka biangah chuan naupang hmel a rawn inlawr chhawk sek a ni ber mai. An khual pasal tha leh Khaw dang lal fapa lian leh chak em em mai, Lalpa se chal keuh thei chu an hmu kham lo a ni ve ber ang chu. Chung aia mi ropui awm leh thei tawh chuang hek lo le. A tuk atana inbuatsaihna serh leh sang ti turin puithiam pawh a lo thleng tawh a. Val upa leh pathlawi rual, sakei lu sakei lu khel pawn lal in atangin zu bel an rawn chawi chhuak sek tawh mai a. A vun lipin tah rang chu sakei vuna khuhin a dam lai ang taka buatsaih a ni a, hlanga zawn mai theih turin an din tir ur mai a ni. Lal inchhungah pawh ar hnuai chhiah talh turin puithiam chuan a thiam hla ti hian an chham ta a. Kei kawng chunga ka kal leh nang kawng hnuaiah. Chhim hlei ang ka hnuai chhiah che, thang van ang ka chung nung e. Khua vangin min hual ang a, ka kal leh min hual zel ang, tiin ar chu a talh a. Puithu tak leh urh sun taka a tih zawh chuan tlangaupa chu a phe leh ta vat vat mai. Lalfanu Manthangi pawh chuan Luta chu a lo thlir leh reng thin a, a pumruain a zir bawk nen an titi laia an nuih huah huah thin te chuan an lal inchhung chu mawi hle hian a hria a, an vangkhua lawi ve a chak zia thlengin a lo suang tawh a hman hial mai. Lal leh upa te han hni dai duk a bulan a tih nuih thin lai te chuan rilru fim hloh hauh lovin Lawma chuan lal inchhung boruak chu a lo chik kar reng a, Lal fanu in lut a a melh dan zawng zawng pawh a hmuh hmaih lo. Chu tak chu an hmachhawp a, an hmachhawpah a rin hlut nghal hmiah bawk a. Lawman Lal fapa chanchin an zawh chuan Lalpa ber pawh chuan sawi tur a hre thui lo hle mai a. Mahse a chungchangah a ngaih a that zia leh a chhuan zia te engtin pawh lo awm se a thlawp zia chu a hriat theih tho mai. Bungsawm pakhatna a tawp ta e.